Aw Mapui FC thlir tute chi ve leh vek ule hei min nasa tak karah kan thleng phei hram a hei lo ka vat ka vat than tir a tawngkam mawi chu ni chiah lo a khang hu te a hmun te kan peih ve teng ka tia sawh thing te nen Mizo pa lo vah kan tih ang chi kha kan tih tir ve chuan hei kawng a tlang si lo a a tlang mi a kan thlen ni nia hei kan naute hlawhfa te laiin an lo ti a hei thingphun tur pawh hi thingphun tur ti mai ila thlai phun tur pawh hi lei pawh ka lei hman lo mahni khan haw ti kawtah hianin Thingpui a var chi a lo awm hlauh mai a chung chu vawiin hian kan kal a ruah sur chuan kan tang a eh ruah sur hian kan tang a chu kan in nawr ngar ngar a vawiinah pawh hian hei ruah sur loh chhungin tunah hian dar khat leh tih a ni a ngaizel phei kha rilru a haw lamah chuan nuam chiah lo thin a eh tih sawmi pu case thanga chawlh buk bul te saw a la min nasa em em a hei tihian mahnia kan tuh ho kha nia eng nge englo kha vaimim kha a ni ta a ni hei hi. Korean veimim kan tih ang chi ho khan hei thlauh tur a nia hlawh fah engemaw zat te kan han la ve a tilai khianin thil dang pawh a awm a chuan khanghu te pawh kan fang pah ang a hei vawiin chu tun tum chu ka chang khawp mai mahse kan fiamthu huang leh engemaw vel avang hianin ih duh angin kan buai englo hma hei thingthupui var chi nia tiang hi helaiah hian kan phun a nia ka tia lei tha pawh a kung lo a mah chu amah hi duh tha em a ka tia hei helai hi. Mahni a thanghu kan englo te pawh kha lo tiak ve tawh a ni hei thanghu genghu te an tih thenkhat chuan tiak ve nual a ni nikinah kan rawn ti lang leng a kum tawp lamah phei chuan e e in rawn ti mai thei nia khang kha ni bawng tha hi ka phun mai ang a e min phun dan hi min hrilh thin a tin a chung hi a chung lei hang tha hi tin an rut chho phawt ila erawh ka ipte kan dah loh a mi uai ri tlat. Eng emaw ni hei rilru a awm reng ang deuh hian hei mi zinga kan hlim em em lai ek chhuak ru kan tiang deuh hian ka awm a ni ka tih vel khan mi uai tung nge hei a chung lei al tha hi tiang kan han ri phawt ta tiang ni dawn ta ni hian ruah tuiin an chawm chho dawn a heng kha chuan mei tha tawp te chuan han sawi a mahse ka hre ve lem lo a hun hun chho vek turah chuan han sawi a line thingthupui ti dawn ta ni hian thingpui phunna siam dawn ni tiat he a hnuaiah thing zung a tam tlat thingthupui minus 2 han tih hi thingpui tihna ni leh daih ta ni chuvang chuan phun dawn reng reng chuan thing thi hnap ang a. Lai hi hei chu ka zei that deuh kher thin a hei a van daih thlak khawp mai hei a mawngah hian englo hi lo tam tawh a ni hei eng an tih e khai aw ngaw rawh a khai aw nung lo mai ang tih va hlawm ve hian a chung lei lang lei al tha hi tiang an vur phawt anga tihian thingphun re re thingphun te pawh nia thlai phun te pawh nia chu thing phun re re chu an sawi dan chuan a chhak hi tihian han vur pawh ila puitling thei lo tur khan tupui kan vur leh dawn tho a ni tihian pianga. Thupui an ti ve hrim hrim ang ka tia chuan mi chuan i ramah thing thing thupui nei ni maw an ti a aw ni kan ti a tih vel mai mai kha lo tiang kan phun laiin lo en anga a rah hunah chuan i vawn nei tha ve an ti leh daih ang a a rah ka tih palh a rah ni lo hei hetiang hian ei mai thin tia sawi sawi pawn ngai lo mi kha ka duh thu sam lo tlat sorry mai an lo rawp tep lo. A kan tawm ange mi ang chu tawm no tur an ti lawm te tang ka zai tawh dawn ka ngei tlat na chu hian an ti sual tep alawm a zung a chhuak nasa tawh sia a hmun a ti ngai. I behlawi chu tiat nasa tawh khawp mai ka nun behlawi lo ka siam emaw. Eng emaw awm ang a pu vana kan ko dawn mi aw. Hei a mawi lawr tut zel a. A lawmawm rual rual hian a lawmawm rual rual hian a phun hau tak phah a a buai thlak ve reng. Aw le phun ta raih mai. Hian lei chung lang tha in ka vur vur phawt ang a he al tha ho khan maw. Hian a phun lo te ai chuan a phun te hi kan van nei zel an tia lawm thlai phun chu maw thei thlai te pawh a ni vek a kuhva siam chanchin an sawi pakhat ka hriat chu ka rilru khawih deuh mai chu. Vai ti dawn a maw an tia aw ti dawn e a puitling hun chhung an tia kum nga kum sarih vel a nia an tia a ti ve lo ho khan an nghah puitling pui tho tho an tia a hlawhtling ta sian ti ve leh a tira tha dawn a mi ti ti ho khan an tia kuhva chanchin an sawi pakhat chu chuvang chuan a tha kan rin hi chu ih han risk ve han tih ve hi ngai a ni. Hei heta a nun loh chuanin ka ka indem lo ka ei nghal daih dawn mawle thingthupui tlai khaw hnu tui ka ei ve chauh ania hma chuan ka ei duh miah lo a tui ka ti lo a kum upat ve deuh te ngaiin ka hria chu ka phun sial tawh zawng tak hi chu ka phun nung thei Pathian zarah ka phun nung thei a mahse thi leh duh em kan an phun ve a nung ania nung ania kan tih lai lo thi leh tual zel a lian pui tawh hnuah te pahnih tun kum sanghnih sawmpali ka phun pawh pahnih rah miah lovin puitlingin a thi a a kung a ro ruau a thi leh luih thin. Hei hi thlai nung duh lutuk mai nia ve tlat a na kan paih mai mai nunga han phun tum ila tang ve leh tlat a tih ang deuh a ni hei khang hmuh kha lo awm ve deuh sin khang hmuh te hi lo nung ve tlat e heng an tam te nen lo inkawm ve nasa a ni hei. Tiak changa nung chhunzawm thei ni aw. Mai ban chi sial helai hian ka ka tia ka ti teh lo tawng i hetiang hian khuar khuar deuh hlek an siamah hian a tha dun te hei mai ban a man to chi kha hei tiak ve tlat tiak ve tlat hei pathum hmun thumah tiak e. He mai ban hi chu maw a to lutuk bazar ah pawh a chi pawh a to a mah pawh a to ka zak tawp a zah thlak e thi chiang lutuk. Aw chibai vek ula hei vawiinah hian Vangva mual kawnah kan awm a thilpui dawrah kan chawl dawn a Pi Mali kan ti mai anga TV ah chu kan hre ang Pi Mali huanah Khanghu ka kar dawn a, kan huan a phun tur a, chu chu chi tam tak kan lei a, a tiak lo teuh mai a, kar a phun kha ka duh a, ani na lo remchang hlawm a ka lawm khawm mai a, i mali kan ti kei chu ka u tur a nia hei kan chhungte thisen inzawm kan la nia, kan u mali te nen hian kan rawn kal dawn a, hmarawh chu kal hmain hei thingpui dawrah an chawl ang a, chuan an huan kan thleng thla ang a, thingpui in hun a ni dawn tawh a, sawpa hi ri dawn a, nakinah kan thawh thung chuan thingpui in kha lai dawn thlir an huan nen khan an dawn si lo a. Zar tam nge kan kar dawn kan hre lo a ni. Chuvang chuanin min lo thlir sak ula. Thingthu te pawh an phun tawh a, marathon bu tih te kha ngaiin thlir tute min lo thlen lo vang a. Hetiang hei ka dress lo deuh in ka inthlak anga chuan kha bu kan kar dawn a ni. Hei ruahin min englo a tlem te kan kar hman a, helai hian hei kan awmna hmun hi Pi Mali huan a ni a, kan U Mali huan a ni a, Thanghu ro kal rawh u te a an huan nghak pawhin min hrilh a, hei ruah sur nasa hei kawr te pawh an kam a ngai dawn a, tunlai chu kan hre reng a, kawr tui hi lian nasa em em a, min lak mai a hlauhawm ve em em ni hei, chuvangin hemi tui hi kan kan dawn a ni, ka rilru a lo lang chu Pathian thu kan tih nawmnah lamah ngai lo ula. Israel fate kha tia Mose nia tuipui sen a kanpui te kha rilru ah hian a lang a, tuipui sen chu ni chiah lo a, tuipui lu lek lek kan kan dawn ni. Bul khat nan Thanghu Thanghu ka ikhar dawn ruain min bum ro nasa si a. Chuan kan bungrua te a awm ve a hei hei nen hian thir tiang leh tuthlawh in min thlamuan a ni. Kar dawn khawngaih ka chem kha khawngaih ka chem hrim kha a ni kar dawn hei ka phun sawt leh dawn huanah. A thar te zung a lo kai aw. Ka ti thung lam tih chu ka hlau ve deuh a. A ni lo, ka lo pawt char char rih hi. E va hau tak ve. Hei khang hu. Hian Mualung Thuramah Rangva mual ami kha phun chung ami kha Mualung Thuramah kan transfer dawn ta anih chu. Sawn hma ve khawp mai. A zirtirtu sawn hlat ang vel mak an ti ve ngawt ang. Hei kar nual tawh a tho chi tam bawk sia ruah rawn tak sia kar nual tawh a hian indah khawl nual tawh hei kut te chu bal duh khawp mai ko mali chungah hian kan va lawm em aw umm pi mali rim a nam ka hmuh kan kar sak a ti hian kar rawh u tia kar a. Duh tawh lo ngei chu ka tia, tih tawp in ka kan phun chhun ve leh dawn a ni Simon Thurama. Mizo zinga kha hmu neih ber ni hi ka chak ve em em a chuvang chuan hei hi ka aim in life ve ania chuvangin kan Umali hian a huanah lo nei hlauh mai rangva mual huan ania kan kal a khua tha em em a kha thingpui dawrh te pawh kan chawlh khawm aw a rawn sur thut mai a darkar rei lo tep chu ka ring lo thei thei hai te pawh hi lo nei tha khawp mai a lo vlog ve ngai lo a peih lo nih ka ring a hei. Hei condom kung te pawh aw kawte bel te pawh nei thlap a ni. Tikhanin kan phun hunah min lo phurpui em em mai dawn nia hei ti zat hi ka la thei a ni. Lawmawm khawp mai a vai chuan kung 20 30 chu tling lo deuh a 20 ber vel tlem a a tlu tawh deuh te pawh kan tia nun theih takin ka tia hei dawn a ni ti hian. Mi hi Pi Mali nih hi Lamkhuang zara khi a nih khi khi rawn nui vur vur mai ale ale lo awm e kan lawm lutuk e. Kan vlog lovang kan han ti zet a hna thawh theih loh a chutia camera lak char char hian buai thal duh a hei thlam lo thlam kan han ti ang chi kha a han sa ve dawn nia keimah idea ka tih ve ania ka thiam lo khawp mai a mi chuan min nuih zawk deuh viau mai thei a keimah pawl a han tih ve hrim hrim a chak awm ka tia chuan cement bag chan ve ka hman bang lo la awm hlauh mai a stone dust nen kan pu tha a hei ruah te a lo sur deuh bawk sia thuk hi siam kan tum a brick te nen chung te chu mistiri hran pa rui lovin kan ti ve thin hrim hrim ka tia hei dui mai hei five star ni ringawt mai hei hei te hi nam hawn theih hian chin lawk khan ka hovin kan han siam ve hei. Helai hian rangva kan rawn dang a, a nam ang a hawng khu ka hawng e ti dawn a ni. Nuam ve deuh a ni helai hianin hau tak dawn deuh khawp mai a hei. Tihian a eng a, ti vel khan a dik vel lo maw? Khan awm ta se. Tihian kan zo ve ta a ni. Confi har khawp mai a, mi in Taj Mahal an sak lai a. Hetiang han sa thei stone dust leh englo nen a nia vaimim te han rawh huah huah mai dawn a ni hui a ni mai umm heti kha kan tih theih ni ta sela hei ruala sura kan la buai nasa a tunah chuan Mizo pa ekin kan tia hei hi mi tam takin la hmu lo a Aizawl a khawpui mi tam ni a mi tlang lamah chuan kan hmu vek ang keini te pawh hi kan hmang ve hman a nia Aizawl kan awm. Aizawl ah pawh khan maw heng hi a nia hei tia tih kha ngai ta a ni hian ti der thil nge aw en ru aw hei tih kha ngai ta a ni Mizo pa inthiamna ang ah chuan maw hei lu ka su tih kha ngai ta tikhan awlsam lutuk a ni tikhan englo keimah puala han sak ve hrim hrim ka duh a heng mistiri te chu ni khat te chu kan ruai ve hei bang min lo tih sak turin kan shooting kar lakah te khan kan ti thin a kawngkhar te hi sak te nena kan design ve a ni hei ti ve tlat mai a ni Ngaizel ami lo ka lei a thing hian ti ve ti ve kan kam ve ang ve a ni aw kawngkhar te hian ri ve tlat kawngkhar kalna kan siam leng a an fel fai vek dawn a ni awle tikhanin kan huan hnathawh thang thang te kan han tih lan nasa hi kan thei em a kan eng emaw ni lovin kan thalai pui tam tak te hnathawh lo zah loh nan te tin hetiang hi tute pawh hian ti thei ila tute pawh in ti mai ila hetiang lam tui mi te kan lo awm palh takin tin an lo tui thu te an lo hlimpui thu hlimpui an mah khan an lo tui ve thu te an sawi a tin hei thian te ka neih phah kan inbia thlai chungchang te kan sawi ho thin a a nuam khawp mai a heta tang hian in lo thlir tu tam tak ten In lo hlawkpui tih ka hria, ka lawm tak zet a. Chuanin thlai seng hunah te kan nei hmu leh dawn ni khawt a te khuan vaimim hrang hrang kan ching kual nasa a ni. Aw, heti zawng kha ni rawh se aw, Phatana.